Awle Krista hmingin zavaiin chibai ka buk a che u. Hei zirlai sawm pahnihna kan lo zir leh dawn ta a. Kum tawp kan lo thleng dawn chu ni reng ta mai a. Kar leh mai hi kan nghah lel em em Krismas lawmawm chu a ni a. Min hruai thlengtu kan Pathian chu fakin awm se, in zavaiin Krismas chibai ka buk a che u. Tawngtaina tawi ka lo hmang e. Aw Lalpa min hmangaihtu van ropui a mi, i thu thianghlim leh Sabbath School zirlai pawimawh tak mai te kan zir leh thei dawn a, lawmthu ka hrilh a che. I thlarau thianghlim min min rawn zirtir se, zirlai zirtir min tum te fiah taka kan hriat theihna turin finna leh thiamna te min pe a, min rawn zirtir turin lawmte sawi chungin Isua hmingin kan dil e. Amen. Zirlai thupui hi Sabbath, Pathian nungchang chu hria leh nunpuiin tih a ni. Awle Sabbath chungchang zirlai hian min zirtir dawn tlat, min zirtir pui dawn tlat mai a. A hlimawm hle mai a, interest awm khawp mai. Chutih rualin Sabbath zawm ve lem lo unaute min lo thlirtute zawng zawng chungah inhriatthiamna ka han dil a. Pathian thu a ni miau si a, Sabbath, seven day, thu kan zir dawn lo va, Bible a Sabbath pawimawh zia te, Sabbath hi tam tak a awm a, hmun tam takah vawi tam tak kan hmu a ni. Sabbath hlutna leh pawimawh zia te keini ringtute tan, seven day tana maw Juda tan chauh ni lovin ringtute tana min pek a ni miau a, Bible kan keu a, chawlhni tih kan hmuh reng reng hi Sabbath a ni. Sabbath a ni zawk a, Sabbath a ni a, Greek leh Hebraia pawh ni se, a original Bible ah English version ah pawh ni se Sabbath tia lo ziah vek a ni. Chuti tun hnuah chawlhni tin Mizo tawngin lehlin a ni hlawm a, hei kan tlangmi dangah pawh ni se chawlhni tih a ni. Hei hi Sabbath a ni a, chu chawlhni Sabbath chungchang chu kan zir dawn a ni. Hei keini ringtute tan a pawimawh zia leh a hlut zia te tlem zawng tal kan zir chhuah ngei ka beisei a, rilru zau tak pu chunga min lo thlirpui a zirpui turin Krista hmingin ka sawm chiu a ni. Changvawn, Marka bunghnih chang 27 28 a ni a, ka lo chhiar ange. Hei hi New King James Version relin atang a ni a. Ani chuan an hnenah, Sabbath hi mihring tana siam a ni a, mihring hi Sabbath tana siam a ni lo. Chutichuan mihring fapa hi Sabbath Lalpa a ni, a ti a. Hei Lal Isuan a chhiar a lo a lo ziah a sawi a ni Lal Isua nge ina Sabbath hi mihring tana siam a ni a mihring hi Sabbath tana siam a ni lo chutichuan mihring fapa hi Sabbath Lalpa a ni a ti a Awle Judy nula fel tak mai, a school kalpui te college thlenga an pass zawh thleng pawha kalpui thian tha ten an ngaina em em a ni. Amaherawh chu he Sabbath ni inrinni a an thian rual te emaw an school in emaw function eng emaw thil pawimawh huau huau emaw thil an tih ni reng rengah Judy chu a tel ve ngai lo a ni tih hi an hre tlang theuh a, a chhan chu Sabbath ni hi thianghlim takin uluk takin a hmang thin a ni tih hi an hmuh dan leh hriat dan pawh a ni. Awle hun te lo kal zel a, a lo liam zel a, nikhat chu Gailey-i a thiannu Judy Judy thiannu chuanin thiannu chuan a rawn phone a, a pasalin a chawlhkar ruk lai mai hmun dangah a zinsan hna pawimawh vanga a zinsan dawn avangin zirtawp tlaiah. Riahpui zel turin a sawm ta a. Judy pawh chuan a thiannu Gaily-i sawmna chu a pawm a, zirtawp tlaiah chuan zirtawp zanah a va riahpui thin a ni. Awle zirtawp zan li an riah zawh tawh hnuah chuan a zirtawp a kar ngana zirtawp chhuna te bazar-a Gaily-i chu tlaiah Lo thlen chuan a sana a han en a, Sabbath ni a lo ni tep tawh a ni tih kha a hmut a hre chhuak ta thut mai a. Hmanhmawh takin in lam panin a haw ta a ni. Awle, Gaily khanin he chawlh Sabbath eh zirtawp zan li a thiannuna riahpui chhung khan Pathian hla te sa in Kristian nihna angin an thil tawn te an in share tlang a, an inkawm thin, an hlim em em thin a. Chutianga zirtawp zan li a thiannu a rawn riah tawh hnu kha chuan a zan ngana meuh khan tiang khan ni danga tih ngai loh maw a Sabbath ni a lo rin tip tawh mai a tia ni tlak dawn khan a hre chhuak thut ta Tiang khan a nun khan tam tak a lo danglam ru reng mai a ni tih a hre chhuak a, awle khami chhung khan thil tam tak a rinna a zir chhuak a ni tih a thiannu Edi nena chawlhni an hman dunna atang Sabbath an hman dunnu atang khan a hria a ni. Awle Sabbath ni hi chawlh nan mai a ni lova, thil thar zir zelna tur atan Lalpan Sabbath ni min pe a ni. Tih hi kan zirlaiin a point khat pawimawh tak mai min zirtir a ni a, Sunday ni ah i kal ang. Mak tihna tur hun tih thupui a ni a, awle mak tihna tur hun chu eng nge niang? Pathianin a thil siam tirh a tirin Pathianin lei leh van a siam a tih ni. Eng ni khat nia eng te a siam a, ni hnih nia, ni thum nia, ni li nia, ni ngahna, ni ruk ni kha ni ruk chawlhkar a thil siam kar maw chawlhkar chhung kha Genesis bung khatah kan hmu a ni. Chu thil siam ve tho bawk bung hnihna hian bung khat maiah hian a tawk lo va, bung hnihna khan a thil siam chungchang chu thlirna dangin tlang dang atang chuan thlirin kan hmu bawk kan hmu thei bawk a. Chu thil siam bung hnihna hi chuanin Adama chanchin, Adam leh Evi te a ni. An thil siam dang lui te, tui te, ramsa te leh ransa te chanchin khang zawng zawng kha Evi leh Adama te eng nge niang vang chaw a siam ni mai awmin a lang a ni maw? Anmahni tan na lo siam a nih zawk ang a nih duh hmel a. Eden huan te, lui te leh ramsa te hi chu amah leh a nupui tana lo awm ve chauh ni a sawi a ni maw? A bung hnihna han kan han zir hian awle thil siam chanchin hi a ropuina a ril em em mai a, chuvang chuan bung khat chauh mai a sawi sen pawh a ni lo a, khami bung khatnaah chuanin Pathian hi thil mawi theih tawp hmuh duhtu aw Pathian thil tih theih zia leh a themthiam zia kha bung khatnaah hian kan hmu a. Tichuan bung hnihna erawh chuanin inlaichinna ngai pawimawh em em mai Pathian chanchin sawina a ni ve thung bawk a. Bung hnihnaah hian a bik takin inlaichinna Pathian leh a siam mihringte Maw? Evi leh Adama te nena an inlaichinna leh kha mihringte bakah thil siam dangte nena an inlaichin a pawimawh dan te kha kan hmu thei a ni. Awle, heti zawng hian zir chho zel ila, ni ruk tah chuan thil siam chu zo ta a ni. Tichuan a ni sarih niah khan Pathian chu chawl a, a ti thianghlim a malsawm a ni tih kha thu bung hnihna chang khat chang thumah khan kan chhiar chuan kan hmu thei a ni. An chhiar nghe nghe la thawm a ti u. Rei lo tur a ngai la. Awle minute 30 vela cover theih hram kan tum anga chuvangin a rei lovang. Discussion na te awm dawn lo a, chip chiar taka zir lem ngai lo a, kan zirlai pawimawh zualpui a ka kha kan cover thei ngei dawn a ni. I lo chhiar ang. Tichuan, lei leh van chu an chunga awm ho zawng zawng te nen chuan sawi zawh, siam zawh a ni ta a, chang nihna. Tin, Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a ti zo a, ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan, Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, A serh ta a, chu mi niah chuan Pathianin a thil siam zawng zawng thu ngawta siam leh kuta a siam te chu a chawlhsan tak avangin a ti a ni. Ni sarih niah erawh kha chuan a thil siam te a chawlhsan ta a, amah kha a chawl ta a, tichuan mal a sawm a maw? Ni dang nen a inang lo a ni. Khatah khan chu ni Sabbath ni ah khan Evi leh Adama ten engtin nge an tan chuan an hman dan tur nang kha kei hi hmeichhia nih chuan Evi anga in chan la amaw mipa tan Adam anga in chan ta ila kha mi ni kha kan tan chuan ni hmasa ber ni Pathian nen pawh Evi leh Adama nen pawh ni se An pahniha an hman hunna ni, ni thar ni hmasa ber a lo ni. A va hlimawm dawn em ti ru maw? Pathian nen pawh, anmahni siamtu nen khan Pathian chu chawl a mihring nen maw a hun an hmang a ni. A va hlimawm dawn em? Tichuanin Pathian nena inpawlna hun hlimawm tak an hmang bawk anga thil thar zirna hlir a nih chu. Thil mawi tak tak ten han hmuang a, maw sai te, sakei te, zawng te thlengin a han hmu dawn a nih kha. A mak a in mak an ti ang a, sualna a la awm lo bawk a, an innelin an ngainat awm ang a, an mawi em em vek mai dawn a ni a, hmuhnawm em em dawn a ni. Awle sazuk te saji khi te pawh kha mei kawh tavin an zuang tau tau ang an in um kual an tlan zaih zaih dawn tih kha nia hmuh nawmin ah thlir a nuam viau a hlimawm hle dawn a ni. An hawi kual vel anga thing hnah leh thingkung mawi tak tak hnah hring leh rawng chi hrang hrang mai te an tle sar mai te a hmu dawn a, a hmuh nawmin a mawi em em dawn a. Khatiang khan ah. Sava te pawh khan an hram a ti ru, sava rawng chi hrang rawng chi hrang hrang leh sava te leh lian mawi tak tak te a nu leh a pa kawp te te ten an leng in an thlawk vel ang a, an han hram chiai chiai ang a rawng a mawi em em dawn a nih chu. A huanah te han thlir kual vel ang a ti ru, theirah te khan an ei a chei theirah chi hrang hrang a te lian ah rawng chi hrang hrang te aw va tui tur zia kha ti ru. Pangpar te lah chuan mawiin an nalh ang a, an rim tui bawk dawn si a, a thil thar hlim mai kha chu mi nia chuan kan zir dawn a lo ni reng mai tawh Evi leh Dama te a inchan ta ila a va nuam dawn em. Inlaichinna anmahnia khan tha taka an neih theihna tur Pathianin a ruahmanna a nih kha mi Sabbath ni kha chuvang chuanin Sabbath ni hmasa ber mai kha Evi leh Adama te tan chuanin ni nin awm a ni lo a, ni hlim awm, ni bik, ni hlu lutuk kha a ni dawn tlat mai a ni. Anmahni siamtu leh an thil siam dangte chanchin zir nan an han hmang dawn kha a ni a. Thil thar leh thil mak leh thil ropui tak tak hmuhchhuahna ropui tak a ni dawn a ni. Ni nuam tak leh ni hlimawm tak a ni dawn tih kha a chiang a ti ru maw? A vi leh dam ati tang mak tur hlir mai nia a mawi na nuam anga mak Lalpa mak zel fo vang mak tiin dam chhung ka hmang ral ang i hmangaih thuk zia ka dawn chang hian. Ni nin awm a ni thei lo a, ni nuam tak, ni hlim awm, ni hlu tak a ni dawn tih kha chiang a ni tawh ang a, thawh tan nia kal leh nghal mai la, thil zir thar leh na tur hun a ti leh bawk a ni. Awle thil zir thar leh na tur hunah hianin Aigupta mi, Aigupta ram atanga Israel fate Pathian a kut, Pathian kut, Mosia hmanga Pathian kut chaka hruai chhuah dan kha kan han mitthlat leh thlir leh leh ta ila. Kum zali, kum zali leh 30 lai ni kha Josefa atang khan Israel fate te kha ta an hun hman kha maw? An lo pung ta zel a, Josefa hre lo lal dangte khan an rawn awm takah khan anni kha sal ang maiin an chhawr ta a ni kha ti rawh maw? Chuvang chuanin Pathian kha khatianga kum za tel ah Pathian hre lo sal ah an awm takah chuan Pathian duh dan pawn an awm thiam tawh lo, an hre tawh bawk lo a, chuvangin Aigupta rama hruai chhuah nih khan Pathian chuan eng thil thar thar kha an zir tur a ngah leh a thil zirtir tur kha a nei tlat a nei teuh dawn tih chu a lang a ni. Chutianga thil thar ah thil zir thar lehna hun an tan a nih tlat avangin thlaler kha a thil pek dan te pawh kha awmze nei takin thil a pe ngei ang ti ru maw? Awle, tuipui sen te kha rei lovah an han kan ta a, an han kan zawh chuan lawmna in Miriami te nen te lawmin hlan sa Pathian an fak a ni. Rei lovah chuanin Sinai tlang chu kan an hma lawkah awm tawh a, khatia thla lera hun an hman chhung khanin Pathianin an tan an ei tur kha Exodus bung 16 ah kan en kan hmuh chuanin A pawimawh khawp mai a, Exodus rawng 16 maw. A tir lamah chuan Pathianin a an an tan chhang a pek tur kha an ei tur maw a lo hrilh lawk tawh Mosia hnenah. Tichuanin nikhat chu Heti hian kan chhiar ang e. Tin, dai tla chu a han hul ve leh chang 14. Ngai teh thlaler lei chungah chuan thil per te te, vur thal tiat lek lek te hi a lo awm tuar mai a, a ti a ni. Chu chu Israel faten an han hmuh chuan enge maw ni chu le an ti hlawm a. Enge ni tih an hre si lo a, tin Mosian an hnenah, Lalpan chhang ei atana a pek cheu a nih hi, hei hi a ni Lalpan mitinin mahni kham khawp theuh, mahni kham khawp theuh chhar ulangin mi pakhat tan awmar khat zel inchhungkaw mihring awm zat ang zelin inchhar tur a ni. Mitinin inpuan inchhunga Awm te tan chuan inchhar tur a ni tia thu a pek chu chu ni a ti a. Awle hei chhiar zel a tha khawm e. Tin, Israel thlah te chuan chung chutiang chu an chuan an ti a, ngun takin lo ngaithla ila khan an chhiar ang e. Thenkhatin an chhar tam a, thenkhatin an chhar tlem a, tin Omarin an han teh leh a, Omarin an han teh leh a, a chhar tamin A chuangin an nei lo va, a chhar tlemin an tlachham hek lo. Mitinin mahni kham tawk an chhar theuh a, tin Mosian an hnenah, Tumain a tuk lam atan chuan khek suh ang che u, a ti a. Nimahsela Mosia thu chuan an pawm lo va, an pawm duh lo a, thenkhat chuan a tuk lam atan an khek a, tichuan a lo lung a, a lo rimchhe a lo rimchhe ta a. Chuvangin Mosia chu an chungah a thinrim ta hle a, a ti a ni. Chutichuan tuktin mitinin mahni kham khawp leh lek zelin an chhar thin a, ni a lo tlangsang ve tlangsang ve leh a tuiral vek thin a ti a ni. Tin, heti hian ni a chhiar zel ang chang 22 a ni ruk ni chuan a ti a ni. Ni nitin kha chu ni dangah kha chuan Sunday atanga ni nga hling na chu nitin ni khat tan chauh an chhar thei a, a chuang an han chhar pawn a tukah a lo ui a, a rim chhe leh mai thin a ni. A dah rei thei lo, a tuk atan a dah ve thei lo. Mahse ni ruk ni ah erawh chuan a leh hnih a ti a ni. Chhang chu a leh hnih, mi pakhat tan Omar hnih zel an chhar ang, tin chung pungkhawm ho roreltu zawng zawng te chuan Mosia an va hrilh a, tin ani chuan an hnenah, Chu chu a lawm a tin, engvang nge a chhan an hre lo a ni, engatin nge zirtawpah leh hnia kan chhar an ti a ni. An va zawh chuan, Chu chu lawm Lalpan ni, naktuk hi chawlh der ni, Lalpa tana chawlh ni thianghlim a ni e, a tin chu a ti a ni. Sabbath a ni hetah hian chawlh der ni a ti hian chawlh ni thianghlim a ni. Chuvangin a. A awm a awm in duh leh awm mul angin a chhum a chhum in duh leh in chhum rawh u. Chu mi a bang chu a tuk lam atan in dah dawn nia tih a tuk kha Sabbath ni atan in dah tur ni a ti a ni. Tin Mosia hrilh ang chuan a tuk lam atan an dah hrang ta a, chu chu a rim chhe lova a lung hek lo hmak ve tak a ni. Sabbath ni atana an lak erawh kha chu a chhe lo a, a lung lo a, a rim chhe bawk lo. Tichuan Mosia'n vawiinah, Vawiin chuan hei hi ei rawh u, vawiin hi Lalpa tan chawlhni a nih hi, maw Sabbath ni a nih hi, vawiinah zawng leia tla in hmu lo vang, ni ruk chhung zawng, ni ruk chhung chuan in va chhar thin ang a, a ni sarih ni erawh chu chawlhni a ni a, chhar tur reng reng a awm lo vang, a ti a. Tin, heti hi a ni a, a ni sarih ni chuan mi thenkhat chu chhar turin an va chhuak a. An va chhuak ta ṭal a nih chu. Chhartu reng reng an hmu zo ta lo va. Tichuan Lalpan Mosia hnenah, Ka thupek te leh ka dan te hi eng chen nge maw pawm duh lo in tum ni aw? Lalpan chawlhni a pek che u hi hre ta che u mawle. Chuvangin ni ruk niin ni hnih tla tawk tur chhang a pe Che u a nih hi, mitin mahni hmun theuhah awm hle hle mai rawh u, ni sarih ni chuan tumah an mahni hmun a ta chhuak hauh suh se a ti a, chuti chuan mite chu ni sarih ni chuan an chawl ta a ti a ni. Va pawimawh em? Ni sarih ni hi Sunday a ni lo a, inrinni kan tih Sabbath ni hi a ni. Hei hi a den huan atanga danglam ngai lo. Vaini thleng a nia thil ropui tak mak tak chu a ni. Hei chiang takin a chhui theih tlat a Bible atang pawn. Awle, khatin khan mana a pek dan khan awmzia nei tlat mai a ni. Engvangin nge mana kha Lalpan kar khat daih lo lo a pek nghal tawp mai lo. A chhan chu Pathianin Aigupta sal atanga rei taka Pathian chawlhni pawh an serh theih tawh loh an serh tawh loh laiin Thil thar a zirtir duh ta i Pathian dan leh Pathian duh dan kha a zirtir chho a ngai ta ang. Chutah chuanin chaw an ei tur a pek rual khan nitin a zirtir ta a ni. Engvang nge nitin a pek a tlak tir tih chuanin nitin a a pek khan a petu A kai hruaitu Aigupta rama hruai chhuak tuan theihnghilh loh nan maw pakhat chu bakah Pathianin a mite kha nitin a pekna atang khan a ngaihsak zia tilangtu lantirna chiang tak pakhat pawh a ni thei ang. Nitin chaw mana a lo dah zel kha. Tin, chutiang bawkin. Zirlai zir tur tam tak a awm ang kha teng khan ni ruk ni ah kha chuan a len niin an chhar a, ni sarih ni ah chuan an chhar lo a, a tlak chhar tur pawh a awm lo a ni. Chu Sabbath ni kha pawimawh zia kha Sabbath ni a pe a ni. Sabbath ni kha thianghlim taka serh turin Pathian hi Lalpa tan thianghlim takin inserh tur a ring a ti a. Chuvang chuan Sabbath ni a pekna chhan kha an chhehvela hnam dangte lak atang Pathian siamtu Pathian mite an ni tihna kha a thliar dang em em in Sabbath khan an thenawmte lakah a ti chiang tak maiin a thliar hrang thei a thliar hrangtu a ni tlat mai a ni. Awle, chuan Sabbath kha a pawimawh em em mai a, Sabbath a pek atang dan atang khan Pathian eh mana a pek atang khan Sabbath pawimawh leh hlut zia hi ni dang nen a in ang reng reng lo a ni tih hi a chiang em em mai a, ni kum 30 mai pawh a ni lo kum 40 zet mana in Lalpan a chawk mai a ni thlaler ah khan. Awle, mana kha a tun ang hunah pawh kan mamawh viau in a rinawm a, Covid Dam nan te pawh kan mamawh mai thei a ni. Khata khan vitamin hlawm kan mamawh, mihringa kan mamawh tur kha kim vek a nih a rinawm a ni. Thlan chu chak takin dar ral an do thei a, thla lerah khanin an kal thei zel a, mana ring khan a ni. Chuvang chuan hrisel tak leh dam takin Kanaan ram kha an thleng a ni tawpah maw. Pathian nung betu an nih kha. leh anmahni pawn Pathian mite an nih kha tichiangtu chu Sabbath hi an tlat mai a ni. Tin, Sabbath hi thil thar zir zel nan nichina kan zir tawh ang khan a ni a, thuk zawka siamtu nungchang an hriat theihna tur te, an hriat phah, an hriat thiam theih nan leh amah nena inlaichinna nghet tak an lo neih theih phah nan he ni hi Pathianin a buatsaih a lo ruahman sak a pe a ni. Awlin thawhleh nia chuan ngaih pawimawh zawng tur te hriatna hun a ni. Tah hian ngaih pawimawh zawng ti hian Israel miten Pathian an hnaih leh hnaih loh kha Sabbath an serh that leh that loh khan a innghat hle a ni tih a dik hle mai. Pathian kan hnaih leh hnaih loh hi Sabbath kan serh dan a nin a hriat tlat. Tah hian keimah pawh ka in enfiah a, ka in he ka zirlai atang hian nasa tak ka inhmu chhuak a, Sabbath ni hi uluk tak kan serh a ngai a ni. Hemi kawngah hian ka thiannu hi ka tluk lo khawp mai a, a zirtawm ni hian hna ka thawk tam zawk chu ka thawk a, an chawl tawp hi a chang chuan har a hna ka neih miau si chuan han thawh loh hi a uiawm ve a, Amara chu ka schedule ah chuan dar thum thleng a nia, dar thumah chuan haw nghal pawp tur a ngaih a nih laiin a chang chuan ka hna te a khai laka hmun hla tak te a lo ni thin a, ka haw kawngah te khan ni tlak chang te ka nei a ni, ni tlak hnuai in ka thlen chang te a awm a, chutiang hun a awm zauh chang a awm thin a, hriawm em em a, haa. Ni tlak thleng chuan ka thawk bik hleinem tiin inthiam mai la, marawh chu a ka thiannu phei chuan a ngaihdan a ni thin lo va, an theih hram chuan thawk lo ila min duh a, a nih loh pawn ni tlak hmaah inah engkim a inbuatsaih fel thlap se tih hi a tha ber a, hei hi ka tunlai ka zirlaiah pawh keimah ka inenfiah a ngai em em a ni. Chuvangin haw kawng velah ni tlak daih si chuan awmzia nei lo. Chawlhni kha kan ti thianghlim tawk lo pawh a ni tih lah a chiang a, a sawi theih awm e. Vang chuan chawlhni Pathian kan hnaih leh hnaih loh kha Sabbath an serh that leh that loah thui tak a innghat a ni a ti. Pathian chuan Sabbath ni zah an zah duh miah lo mai kha an nunah A ti a ni. Kha Jeremia hun laia Israel fate kha Jeremia bung 17 chang 19 atanga 27 kan chhiar chuan fiah tak maiin a sawi a. Tikhan Sabbath ni te khan kulah an lut chhuakin thil an phur a, an phur lutin an phur chhuak a ni. Pathian kha kha duh reng reng lo a. Ti lo turin chutiang tih loh chuan Sabbath ni ah phur rit te, phur te phur lo a engmah kal chhuak lo turin Chuan Pathian malsawmna a tiam thu te kan hmu a ni. Isaia bung 58 kha chiang takin Sabbath dik taka kan hman dan tur a sawi chiang hle mai a. Sabbath malsawmna te pawh kan hmu a ni. Chhiar a chak awm hle mai a. Tur chuan tlem zawng han chhiar la. Isaia bung 58 Chhiar ang aw chuan thu chhinchhiah lem lo a tha hi ka hmu e a tawp mai kan chhiar mai teh chang sawm chang khat atanga chhiar lo chang 13 atang ka chhiar a 14 zo hi maw chawlhni bawhchhe lo tura kan i thianghlim a i duh zawng ti lo tura I ke pha chu i hawi kir tir a, chawlhni lawmawm i ti a, he chawlhni Sabbath a ni. Lalpa ni thianghlim chu zahawm i ti a, mahni kawng zawh lo va, mahni nawmsak bawl lo va, mahni thu sawi lo va, i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang a. Leilung hmun sangah te chuan ka chuan tir ang che a, i pu Jakoba chu rochun thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Va ropui em. Awle, Isaiah hemi bung veka tawngkam a lo hman tawh te ang tho kha entir nan nangma duh zawng ti lo tura a ti a ni. Nangma duh zawng ti lo tura nangma kawng zawh lo va mahni nawm tih zawng ti lo leh A ti a ni, thu ho mai mai te Sabbath nia sawi lo a, tawngkam danga sawi. sawi chuan Sabbath ni hi chibai buk dan tur programme duan sa zawk zawh ve leh ringawt a, keimahni ngaihtuahna chauh thupui ber a nei a, chibai kan buk ka nena inkungkaihna nei miah lo thil te tihna hun tur a ni lo tihna a ni. Awle Pathian nena inkungkaihna nei mang chuang si lova tihdan pangngai ringawt a Sabbath nia hun hma hman ringawt kha Sabbath hman dan tur a ni miah lo a. Sabbath hi hlimawm tak leh zahawm taka hmang tur kan ni. Awle helaiah hian chhiar leh kan chhiar ange ka chhiar nual dawn a tun tum hi Isaiah bung 58 ah hian 58 pumpui hian Sabbath ni chu Pathian nungchang leh thil tum te nuam ti taka zirna ni tur niin a sawi. Chutiang nungchang leh thil tum te chu midangte nena kan inlaichin tawnna kawngah pawh kan nunpui ve ngei bawk a ngai a ni. Sabbath nia tih tur hrang hrang te hriat leh inkhawm mawl leh tawp ang chi chu a tawk zo lo hle a. Sabbath ni chu thil thar zirna hun leh Pathianin a sawi thil pawimawh tak tak te nun chhuahpuina ni niin chung kan thil zir te chuan kan nunah nghawng a nei ngei bawk tur a ni a ti a ni. Zir ve bawk sia kan nunah a neih lem si lo chuan awmzia nei lo a, Sabbath ni hi hlimawm kan ti em? Maw? I lo ti lo a nih chuan in hlimawm i lo ti ve thei nan engtin nge i hman ang? Sabbath hi zahawm i ti em? Zahawm taka kan hman thei nan engtin nge aniang? Ni zahawm taka Sabbath siam dan tur chu in engtin nge aniang? Mahnia i ngaihtuah ang u. Sabbath ni hi uluk takin Sabbath lo thlen hma atangin kan inbuatsaih a ngai a. Thianghlim taka Sabbath ni tlak atang a bik takin a hma atangin Pathian fak leh Bible chhiara Pathian nena lo inhlanna neih hi a hlu ber a. Khatianga Sabbath kan hmuah na nana chuan a tawp thlengin ni tlak thlengin thla liam thei bawk ila. Malsawmna kan dawng ngei ang, keimahnia hlimna leh lawmna i pu Jakob-a rochun thin ka chawm ang che ti tlat a ni. Aw ni ni laiah a lut leh ang, inbuk tawka thil kalpui thiamna tur hun a ni ti a ni. Tai inbuk tawk, inchawih tawk dan hi a awm ve a, Lal Isua pawn dan hi a ngaina em em, marawh chu an dan kha a fiak fiak lutuk a, zawhpui rep pawh kha a duh lo a. Chuvangin Farisai te leh Hangpui thiam te Sabbath hman dan te pawh ni se an dan zawm dan reng reng kha a rawn a duh dan leh a nih dan tur zawk khan a rawn hmang chho a, a rawn pumpelh zat zat a, an inhnial bap bap chang te a tam a nih ka ti rum a. Awle Synagogue hotute khan Sabbath ni chu dan zirna hun atan an lo hmang an hmang lo chu a ni bik lo. Mahse lehkha Mosia lehkhabu panga te hi chhiarin an hrilhfiah thlap zel a. Lehkha ziaktute leh Farisaite khan Dan thu te hi a inziah dan ang chuan an hre bel hle a ti a ni. A in dan thu te chu a ziah ang chuan a thu theory chuan an hre bel em em a. Amaherawh chu Isuan a duh khawp lo. Amah zuitute chu Sabbath nia tih tur leh tih loh tur hriatna ringawt maw? Sabbath nia tih tur dan neuh neuh khang hriat ringawt aia thui deuh kha kal turin a duh a ni a ti. Pawimawh khawp mai. Mathai bung 12 a te pawh hei Pathian in a tihdam Sabbath ni a thil a tihdam chungchangah an buaina kha a lang a ni. An lo hnial a, an duh loh a then chuan maw. Sabbath chungchanga Isua ngaihdan chu tunkar kan zirlai a mi kan chang vawn hi a ni a. Sabbath hi mihring tana siam a ni. Mihring hi Sabbath tana siam a ni lo tih hi Chu Sabbath ni hi Pathian Sabbath chungah lam pawh Pathian hi lal a ni tu kan hmu a ni. Awle kal zel ila Isua kha chuan Sabbath ni hi phurrit a ni tur a ni lo tih kha uar takin min zirtir a. Miten Sabbath siamtu Pathian nungchang an an lo zir a, a thil siam te pawh ngaihhlutna chang an lo hriatna remchang Tha tak atana Sabbath ni hi siam a ni ti a ni. Chuan Sabbath niah hian a thil siam te hawi kuala zira. Pathian ropuina kan chhar chhuah theihna tura hun hman hi a pawimawh khawp mai. Chu chu kan tan malsawmna a ni dawn a ni. Dan zawm that hrim hrim hi chu thil tha ni tho mahse a rawng kan bawl Pathian nungchang hriatna lamah min hruai ngei tur a ni thung. Pathian hnen lama min hruaitu a nih loh chuan khatiang Heng Sabbath dan kan hriat hrim hrim emaw kan zawm hrim hrim ringawt hian awmzia nei lo a ni. Chutiang chuan Pathian nungchang hriatna chuan kan tana Krista thil tih te leh a felna rinchhana Pathian duh thu zawmna lamah min hruai ve leh chhawng dawn a ni a ti a ni. I Sabbath serh dan kha eng ang nge ni le? Lalpa innghat tak takna leh amah hriat chian leh zualna hun atan hmang lovin tih thiang leh thiang lo tih thiang leh thiang lo ringawt buaipuina ni atan i lo hmang ve ngai tawh em a ti a ni. Awle, khami dan tih thiang leh thiang lo leh dan ringawtah kan buai tur pawh a ni, khami piah lamah kan kal thu zawk tur a ni. Pathian inlaichin a pawimawh tak nei a, a malsawmna kan dawn zel theih nan Sabbath hi eng uluk tak leh thianghlim taka kan serh kan hman a pawimawh a. Ni nga nia chuan midangte nena inpawl hona tur hun a ti a ni. Midangte nena inpawl hona tur hun a ni a. Lal Isua pawh kha Sabbath ni apiang khan synagogue-ah a kalin Pathian thu chhiarin Pathian thu a sawi a zirtir a ni. Tiang bawkin a zirtir te pawh khan a hnung an zui a, synagogue-ah inkhawmnaah khanin an kal thin a ni tih kan hmu. Chumi an kal thinna atang chuan Isua Krista chanchin chu huai takin an puang thin a ni. Tah hian Tirhkohte bung 13 ah khan kan hmu a. Antiokei khua an va thlen khan Tikoh Paula leh a thiante an va inkhawm ve ni maw? Khatia inkhawm takah chuan inkhawm hruaitu khanin unaute u sawi tur in nei em a ti a ni. Mite fuihna thu eng emaw in neih chuan sawi rawh u a ti a ni. Khatia ti ta chuan Tirhkoh Paula chu a ding ta a, Aikupta ram atang khan a tan chho ta a ni. Davida te tikhanin a sawi chho zel a, Pathian thu kha a hrilh a, a zirtir a, a sawipui ta a ni. Chu chu a pawimawh khawp mai. Mite rual pawl nan Sabbath ni hi kan hmang thei a ni maw? Pathian chanchin sawipui nan te pawh a ni, sharing nan te kan hman a pawimawh em em a ni. Kal zel ila awle. Seventh Day Adventist te pawh hi chutiang chuan thuhrilna lam leh mite kawmin Sabbath ni hun kan lo hmang fo tawh thin a, vawiini thlengin awle chu chu a entawn tlak awm em em a, Sabbath ni hi Pathian thu zir nan te, thil thar zir nan leh mite tanpui nan te kan hmang thin tur a ni. Awle. Zirtawpah kal leh nghal mai ila zirtawpah hianin Juda te kuta Pathianin a pek te zingah Sabbath hian an chhe vel hnam te laka ta a thlir hrang chiang ber a ni tih a ni. Sabbath khanin an thenawm khawvenga milem bia te maw nen khan a thlir hrang thlak a ni. Chuan Sabbath hi milem biakna atang pawhin min thlir hrangtu a nia. He ni Sabbath ni hi amah betute an nih la lantir chiangtu ber pakhat a ni bawk a. Marawh chu Sabbath ni hi hmang dawn a nih chuan kan thianghlim hmasak ngai a ni. Tah Exodus ah pawh kan hmu a, Ka tan mi thianghlim in ni tur a ni a ti a ni. An Pathian tana mi thianghlim kan ni theih nan Sabbath ni hi uluk tak leh rinawm tak kan hman a pawimawh. Pathian chibai buktute an nihna lantirtu ber chu anmahni intih thianghlim a, Sabbath an serh thianghlimna hi a ni a ti a ni. Tah hianin chatuan nghahfakna phek 314 ah kan en leh a, chuti a nih chuan Sabbath chu mi thianghlim mi tithianghlim tura. Krista thil tih theihna entirtu a lo nih chu Kristan a tih thianghlim zawng zawng te hnenah pek an ni a. Krista zarah Pathian Israel lo ni ve tawh zawng zawng te hnenah a thil tih theihna entirtu atan pek a ni a lo ti a ni. Sabbath kan zawm dawn a nih chuan Sabbath hi amah ringtu Krista zara mi fel, mi thianghlim kan nih a pawimawh a, chu mi thianghlimna atang chuan Krista zara kan lo thianghlimna atang chuan Sabbath hi uluk takin kan hmang thei dawn a lo ni. Awle khati zawng kha ni mai se kan zir tak te kan zatan Lalpan malsawm rawh se.